min ngai thatu te chi bai vek ule ama sa in min lo subscribe tur le min lo like sak le theu tur khan kan ngen masale cheuni ti chuan ton tuma chuan Arabian Nights episode somli pathum na kan ngai thla ang Arabian Nights letling tu PL lian dinga episode masa a khan thing sakor thlok thei chanchin le thing sakor thlok thei na lal fanu le lal fa pa in mangai te asui fin dan kha kan ngai thla ni kha tun tuma chuan uns al ujuta le khonbol fanu rose in hu ti te in mangai na chanchin kan ngai thlavele thung don ani man la hian lal ro pui tak mai ramzau tak chunga ro rel tu hi oma chumi chuan khonbol Ibrahima aneya khonbol fanu chu nula mel tha chung chuang du om le chet zemoi fing tak mai le seilen na du om tak mai ani a chunula chuan mishing mel tha te le thochang hlachang moi te chanchin danglam te angai na em a achung lam du om na chuan ama she to zong zong thinlung a hne a nula ming chu rose in hu ti ania a mel that ema wang le du om ema wanga chu ming chu putti rani lalpa po chuan a mel that le nung chang moi ema wang chuan angai na hle a lalpa chuan kumtin hian ami tha te khomin vuak lir khel pui asiam thina chutianga in khel pui hun alo thlen le tika chuan khonbol fanu chu apuan zar phena achua anin khel chu alo enveya anin khelna chuan tlangwal pakhat mel tha chung chuang tak mai hawarwal tha sangze izoi dar phar hlai tak mai hi amua khodang hoi theilovin chu tlangwal chu athlir ringa a en kham theimol lo maya a chhia hlo nu hne na chuan solai tlangwal mel thadeu mai sipai ho zinga omso tunge ni ti ina zota a chhia hlo nu chuan kafanu song ho te chu an mel thawi kalom atu sungi iti deu ber ti ina zota rosin ho ti chuan a local hnai le huna ka shilang che atia ti chuan apple thei ala a akianga a local hnai lai chuan abula avom thlata a tungi avom tu ti entum chuan a lodak chuaka khonbol fanu tukvera lodak chu a hmua khabial zan ang maya du omani ti a shengal boka mitla son theilovina en tangoi nguya anin khel zo ami zong zong in khel mualan chwa san hnu chuan nula chuan a chhia hlo nu hne na chuan khatlangwal ka entir che khatungi aming ti ina zota chhia hlo nu chuan aming chu uns al ujuta anie atia rosin hu ti chuan chu tlangwal mel that zia le du om zia chu hla ina chama a cham zo chuan a hla chu aziak chuaka maimo puan rangka chaka chein atuama alukham hnuaya ada ta a achhia hlo te zinga pakhat chuan alo hmuwa akianga alo kalin amuthil thlengin atiti puya amuthil hnu chuan alukham hnuaya mi chu ala chuaka uns al ujuta angai zong ti asheta a chumi hnu chuan le khaziak chu adana ngaya ada le a api alo har chuan kapi ka ngai tu na sa che a kadu sak tak meu che ani mangai na hi zong anun rong ti hriala mangai na thup chuan thir po ati tui ek theya natna athlenin omnom lovin min siam thina mangai na thup lova puang tu chuan hau po atok lo atia rosin hu ti chuan ni le enge lungleng damdoi hile ti ina zota achhia hlo chuan lunglen ti chu in ti hlimna hiana thoi ber mai atia ani chuan ani le engtin nge mi te chu anin ti hlim thin ti ina zot le a achhia hlo nu chuan lekha te in thonin thu te anin cha ani kapi achang zon zoite ya in shil ruk te le midang hria ta chibai in buk te po ani theibok chung thil chuan in ngai zong te chu ashwai khoma nunanom pha thina lom chu wangin kapi du zong tu emoi nei chuan ke hiani thuruk chu ka von pui theyang che a i du angkati sak thei che in i lekha te po ka tlan pui theyang atia chu thuan hria chuan nula chu alom ema angai to na te abing chu ka ma se a in sum shama arel ru in ka chungchang thu hi tu man an la shelawa he chhia lo hi ka fia phut ma lo chu ka ring hlek lowang atia a chhia lo nu chuan kapi ka muthil lain ka hne na mi pakhata lo kala ka hne na ipi le uns al ujute hianin mangai ton ema anin kara thu te hlan tonin andu angin omla an thuruk von sakla iwan nei pha ngutang atia kamumanga ka thil mu ka shel ta chia I thu ani to mai atia amumanga soizo chuan rosin hu ti chuan
a chia lo nu hena chuan thuru ki vong theyangim ti ina zota ani chuan ke yang mi hian thuru ka vong theilo wangim ni atia chuta Rosen hu ti chuan a lekha ziak chu a phora he lekha hi uns al ujuda hena chuan min pek sakla a chan na min ron hon le ngal don nia atia chia lo nu chuan uns al ujuda hnen lama chuan lekha chu akinga apek pa in hoi hom takin akuta fopa ani chuan alo chiar zo chuan a hnung lama chuan a hmangai na thu chu lachangin aziak chuak veta a azia zo chuan an porak hna chuan lekha chu apele a hna chuan omtunu ipi thinlung chu ka hnen lama min koi her sakang che atia ani chuan I thu ang chuan ka tiange atia lekha chu api hnen lama chuan a kirpui le ta a api na lo hmu chuan a fo pa lekha chu a honga a chiara a hnuaya chuan hmangai na hlachang dang aziak le a lekha chu thlepin a chia hlo nu chu apea tlangwal zong tura a chhuah don lai tak chuan khonbol chuan a lo hmuwa a hnena khongei kaldon atia ani chuan inbol na lama ti ina changa ma se a hlau thon na sat ema wang chuan lekha chu a hriat lo hlanin a thlau palta a she hau lo chuan a kalta zela mitil re pakhatin chhuata lekha chu a hmu chuan a chara chia hlo nu in kong khar po na thlen chuan lekha thon chu a zonga a hmu zo talova ti chuan a pin hena kirle in thil omdan chu avashila chuti lai chuan khonbol chu a meida khomna atangin lo chuaka thutna a thuwa chuti lai chuan lekha thon chartu mitil re kha alo kala lekha thon chu akutin ron kenga kapu he lekha hi chuata alo tla a kachara sin atia ti chuan khonbol chuan lekha chu ala a phara a chiarta a omzia hriat hnu chuan a kut ziak chu an en chianga a fanuzi ani ti a hria a anupui hnen lama kalin amit tuite chuan a khabe hmul ati hu vek to a anupui chuan kalalpa engin nge ti trapche ti in lo zota ani chuan he lekha hi han chiarla enge inzia khan en te reng atia an chiar chuan a fanu rose in hudin uns al ujud hena athona ni ti a hria a ani po amit tu farzoi zoya ma se in ti pachangin amit tuite chu asum sham shama pasal hena chuan kalalpa ta hian engma omzia anei lo iza omna huma ifanu omdan thup hi ti dan tur thaber chu ani mai atia apasal chu ahnem mol mola ma se ani chuan hetia ngai zonga nei zongin ka fanu hi ka hlau thon pui ani lalpa hian uns al ujute hi adu sakhle ani ti ishelovem ni thil pani ka hlau thong ani pakhat na chu keima ania ka fanu ani tlat hi ani pani na chulal pa laka hian ka hlau thong ani uns al ujute hi adu atle si a he thila wang hian buaina na satak a umang ti ka hlawani engtin nge ti ila tha a irin atia anupui chuan ti tur dikshia theina na ka tong tai chung chu lo ngak sham ro atia ti chuan chunglam kai shwaina dilin atong taya chumi zo chuan a pasal hena chuan robom tuipui la ya son tlang pakhat nulung ngai na tlang oma chuta chuan ana zongin tuma ankal theilova chu ifanu omna munatan ruat mai ro atia chutiang tak chuan khonbol le anupui chuan chu tlanga chuan kul thar saka chuta chuan an fanu chu ama mo tur zong le ama tihlima rongbol sak tu tur nen da an tikluta a in sak thiam te kut them thiam te le thil ram man thiam te a khoma chu tlanga chuan atira tunma ami ten an la mu ngai reng lo a chunga lu theilo na kul an sata a chumi zo chuan zon bom zin na tur a siam tira a fanu hena chuan kalin nuam taka zin turin in bua sai turin ati a ani chuan kal chu a she ema wang chuan she oma ti hleya a zin na tura an thil bua sai te a mu chuan na satakina tapa angai zongin a lo mu thei turin alung len thu le alungai thu chu thiam taka ziakin kongkhara a hnu chhe a lachang te a chamboka lachanga chamzo chuan an kalpuya ram hnuai pikle bon tak te kalpelin luirom le tlangkara te an kalzela robom tuipui kam an lo thlengta a chuta chuan puan in kain longlian pui an tuka longa chuan chuangin tlang omna chu an thlenga khonbol chuan atopa chuan a fanu chu kula a hnu chhe a lui chu an kan le ta a chuta chuan long chu ti chhevek turin a shila a shil ang chuan an ti chheveka in lama an hota a anni lam chu chuti chu ani a uns al ujuda ve thungi ro chu amu hi la lo hara sakura chuangin lal rongbol turina chuak ta a
akal konga chuan khon bol in chu akal pela a chhia hlo te zinga mi tu emotal mu a in be se ya ma se tu ma a mu lo wangin kong khar chu a ena kong khara chuan hlachang alo in tara chu hlachang mu chuan aril ruwa buai zowa alai rila fan zo ta veka a chen na hmun lama akir le a nilengin lungai le mang angin na omta a ril runom na reng nei lovin zana thlenga zana lo ni chuan a lunglen chu azwal sawa mani in thup nan sa khwa awanga in ser sang angina in cheya kalna tur big po shelovin zanthim hnuaya chuan a wak vela khoyangi akal po a in shelo chumi zan khwa le atuk ni leng chuan akala atopa chuan nisa chuan tlang te chu meipui angmain atisa a atuya lo halta em a chuti lai tak chuan thingkianga hian tuitlem te luang her a muwa chumi lampan chuan akala thing hlima chuan thu in tui chu a ina ma se tui chu a tuina po a shelo avun rong te chu alo dang lamin a hmel te chu alo dang zowa a ke te chu akalna sata wangin avung lek luk to a mi tuitla zoi chungin hlachanga chamta a hlachanga chamzo chuan a tapna sakhopa leiro te chu amit tui chuan alwan hu a ma se hun khoral lovin akal le ta zela sakei bak nei a bak buka angong pil chui khopa upa awa muwa alu te chu biak in chip ang luau maya lok ania aka tela kong khar tluk zeta zaw a ngau po sainon chen zet ani boka unz al ujutan sakei mu chuan a thidon tange ni hi a inti a thiturin a inbuat saya le khabua sakei bak nei fakder chuan sakei bak nei atilom thina chongkam nem le zaidam chuan atuk dol mai thin ti alo chhiar to awangin nang ram hnuaya sakei bak nei ram hnuailal insual le in bak kai lalpa ramsa te zinga lalber ngai zong te nga ya lungleng kani a kho harna hian min ngai sa a kadu tak la ka ta lak shana ka oma wangin ka ngai to theina ka hlova chu wangin ka thu soi hi min ngai thala ka lunglen na te ka be se na te le ka hlau na te awangin min do sakang che atia sakei bak nei in chu thuwa sha chuan atol kira ake hnung lama thu in adak chuaka amei hemin ake in lei a haya chumi mu chuan uns al uju te chuan hlachanga chamzo chuan sakei bak nei chu athova chuti lai tak chuan sharaza di chuan khofing chat a muwa a thon thu soi chu ati topa azan le a chuan sharaza ti chuan soizom le in olal ro pui ka shiat dan chuan uns al ujutan hlachanga chamzo chuan sakei bak nei chu alo thova muang changin alam panin alo kala mit tuitla zoi chungin a ron liak hlupa ama a chuan akala min zui zel ro ti ni om takina langa te chuan azui ve ta zela sakei bak nei chuan a hruai zela atopa chuan tlang pakhat anwa thlenga ale lama a hruai pheya thaler pal tlang tu sangong sei rual kalna kong anwa mu a chu rosin hu ti le a thi hruai ten an kong zo nge yani ang ti a shemaya chu kong chu azo ta a akalna tur kong a sheta ti sakei bak nei na hriat nu chuan akir le a adu na lama akal ve ta chawa unz al ujuta ero chu niak nu zui chuan chhun zanin akal zela atopa chuan tuipui phone hlup hi awa thlenga akong zo chu chiaw vuta atop ta thlata chu wangin longin tuya chuan an kal ti a hringala a beidong chu amit tu lo luanga lachanga cham zo chuan a chapa ni khoshelovin engi mo chena omzuya alo harle chuan a bulvel chu an ena tuma a hmu lo wangin ramsa te po a hlawa chu wangin tlang chhipa alona chuta puk chunga chuan adama thla tong thom a sheta a chu o chu pathian ta na mi in pe khovel thil dang zong nu chona pathian biak na le in ser ran na thil ngota in mang zo mi o ani puk kong khar chu voi thum akika ma se a chunga pui thiam chuan a chang lova alo chuak heklo chu wangin hlachanga cham le ta a lachanga cham zo man o rang ti chuan puk kong khar chu aron in honga mi pakhat hian pekhian o aron tia uns al ujuta chu aluta puithiam chu chibaya buka ani po in achibai buk na chan let pa in tunge iming ti ina zota ani chuan uns al ujuta ti ina changa puithiam chuan enga tinge heta hiani local atile a ani chuan a chanchin chu a shil ta veka engma azeb lo puithiam chu achapa o uns al ujut tun kumsom ni chung khan he hmuna hiang ka oma mishing tu ma ka mungai lova ma se nimina khan taple lungai rum thom ka sia a alo rik na lam kan en chuan mitam takin tuipui kama puan in an kai ka hmuwa chung mi te chuan longan tuka anjinga then khat chu longa chuangin tui chunga an kala a then chu longa chuan an lo kir le a
an ma ni pan lam tura an kalta ani kha longa chuang lo kir vele talo te kha izon te chu an ni ka ring chuti te ani chuan ilung ngai na chu azwal savin lungleng ta viau po ni la ithiam ome ma se ngai zong nei te chu lunglen nen a in kop tla talom ti in la chang cham zo chuan unz al ujud chu apuma an chap duna an chap ring khopa tlang chunga chuan an chap ri chu a khok kwal roya unz al ujud chuan zan ina hian pathian hena ka chong chayanga ti dan tur ishiat theina tur kadilang atia chutiang chu an chanchen ani lai chuan rose in hu ti ve thung kha chu tlanga an shwaya kulchunga an handa chuan thil omdan chu an thira chap chungin mun nuam tak chu inina in mangai te an tel velova akim lo dewani atia thliarkara chuan sawa an hmuwa a hote chu sawa thangkam turin ashila an man zong chu kulchunga an bom siama chuan an khung zela pon lam lan theina hmuna a thut lai chuan achunga thil thleng chu angai to a alunga lengin a khwa a harta ema mitui tla chungin la chang a chama zan kholo thim tur te chuan alung len ati zuala la chang a cham zela chuti lai vek chuan puithiam chuan unz al ujud hena chuan lui ruama theipil sak hmuna zukalla azai minron lak ro atia ke chuan a zukalla theipil sak kor shrui engi mozat aron la a chu puithiam chuan shrui zena a hera chutiang chu len angina phiara chumi zo chuan unz al ujud ruam laya khwan zu chukla kung alo omanga ara chu akungin aro sananga chung ra ro chuan heng len te hi thun khatla amora I ton le tlatanga chu tuya ichi anga achunga ichuanga tuipui lai lama I invai kayanga idu ang hi I mumai theiani zon nei chuan zon chu mu tuma a beilo chuan mungai si lo atia unz al ujud chuan ithu ang chuan ka tiangi atia ti chuan puithiam chu amang tha a ruama chuan azu chuka ashil ang chuan atia an len siam chop chuan ra ro a fun khoma tuipui lama chuan in nor chuak ta a thli alo thowa a chem kal zela puithiam chen na po chu a mu phatalova tuifon chuan a chang le a vor kanga a chang le a chuk pui le thina chutiang chuan ni thum zeta oma ni thum nuwa chuan nu lung ngai na tlang bul thut waw kama chuan a chuang chhuaka chu hmun alo thlen chuan a rel tamin a tui hala ar no te dam lo ang main a pai to a ma se luite tui luang te sawa sham ri te le theira te a mu chuan alo har le a theira te chu ein tui te chu a ina akal zela hlataka hian enge muni warwa wa hi a muwa awan nai chuan rin om taka sak kul ani ti awa muta a akung kharbula chuan nithum chung a thu a nithum hnuwa chuan mitil re pakhat hian kong khar chu aron honga unz al ujuda a mu chuan a hnena khoya tanga local nge ini a tunge ron shruai che atia ani chuan ispahan atangin kalokala sumdon na bungroke nga local kani mase ka chuan na long chu achia a he thliar kara hian tuifon in min the chuak ani atia mitil re chuan a ko a atapa mel du ala chuan veng him chero se keipo ispahan ramami kania kapa unaw pa fanu unaw nu te atanga duat taka ka komchin a omasin mase keini aya chakzokin min runa tleirol mai kalani lain min mana hetiang hyang kalo omta ani hi atia chuti lai tak chuan sharaza ti chuan khofing chat a hmuwa a thon thu soi chu ati topa azan le a chuan sharaza ti chuan soizom le in ola ro pui ka shiat dan chuan rose in hu ti anda na kul atanga mitil re lo chuak chuan unz al ujud hena chuan a chanchin zong chu soin heti hi kaloni ta ani atia chibaite anin buka du sakna thu te anin hlan hnu chuan mitil re chuan kul kot zola chuan a shrai lu ta chu hmuna chuan tui khwa lian pui a oma a hwal chuan thing a dinga chung thing zara chuan tangkarobom a in khaya akong khara chuan rangka chak an hmanga chunga chuan sawade chu an sham chu a bom masaber chu an bi a achunga chuan thuro alo oma thuro chuan nang miwan nei pa alo tia chu thua hria chuan unz al ujud chuni khoshelovin atlu topa alo harle chuan hlachanga cham zo chuan bom pahni na chu awapana achunga chuan mim sirikut alo oma unz al ujud mela mu vele chuan chatuan pa kalome alo tia
ani chuan hlachanga cham zui le ta a chumi zo chuan bom thumna awan nai le a achunga chuan sham thiam vate alo oma zain alo awa ani po chuan hlachang acham ve le a bom lina a chuan bullut alo om ve thunga an hmu chuan a in then hlura naran angreng tak hian a zaya azai ria ria chuan unz al ujuta chuan hlachang acham le a chumi zo chuan thuilo te akala bom nal tak mai awa hmuwa chuta bom omzinga chuan a thaber ani hialang achunga chuan thlo alo oma a ngong te chu aval pap maya chu sawa a hmu chuan hlachang acham le ta a unz al ujutan hlachang acham zo chuan thlo chu alo har chuak ta thut ni om tak hian a sham la chu mishing tong ang mai ania hlachang te acham ta hiala unz al ujuta chuan amitil re thian lam chu hoin hi tulal chen nange tunge sa a tunge om ti ina zota mitil re chuan lal pakhat khon bolin afanu tluk le tlak laka a hum him theinan hi asakani a heta hian a thui shwai te nen ada alom kum khata an ma mo tur thil alo thlen changin voi khat chau kan hong chin atia unz al ujuta chuan katum chu ka thlengta a ma se ka nga re langai mai theiani atia chutia a umlai chuan rosin hu ti ve thung chuan cho e theilowa tuya in theilowa a thu theilowa amu hil thei heklo alung len chu azwal tula kul kil tin mai chu afang lora ama tilom tu tur engma amulawa mitui tla chungin hlachang cham zo chuan kul chung zola chuan a chowa a thuam no thaber in belin lunglu thi te a orboka a silfen then khat chu zomin banfilora a mor le lam a thunga leya a wai thata a ram palai lenga te kalin tui omlo na hmuna te awak vela atopa chuan tui puikam alo thlenga chuta chuan sanghaman tu pakhat kalvela hmuwa chu sanghaman tu chu thli in khliar kara aron chem lu chu ani chumi chuan alo hmu chuan a hlawa tlan chiat san le atuma ma se rosin hu ti chuan a kova a hnen lama lo kir le tur chuan a awa hlachang achama sanghaman tu in a hlacham ria hriat chuan a tor puya atlangwal laia alung len thei zia te a hre chhuaka hlachang acham zo chuan along chu waw kama akhala nula hnena chuan lo chuang la idu na hmuna chuan ka hruai don chenia atia ti chuan rosin hu ti chu achuanga thuilo te an kal man chau ti chuan thli in chak takina benga khomwal lan phak lo na hmun tuipuya a chem chuak ta a sanghaman tu chuan khoilam nge an pan po a hre to lova thli chu bang lovin ni thum chung te meu atle a ni thum hnuwa chuan thli chu bangin kalpanga in an kala khopui pakhat tuipui kama om hi an wathlenga khopui an wathlen chuan aphur tu chu rang takin khomwala chuan a perkaya chu khopui optu chu lal dirbasa sakei bak nei tia an ko chu ania chuti lai tak chuan lalpa chu afapa nen tuipui lan theina tukvera an lo thumeka tuipui lam chu an thlira sanghaman na longin khomwal aron chuang kai lai te chu an lo thlir renga ngun takin an ena achunga tanga nula lo chuak te chu an hmu a chu nula chu kol kila thla chuak tur ang mai a hmu no mania abenga te chuan lunghlu sen mi a wai thlia a ngonga te chuan lunghlu atlar tiar boka lal chuan chu nula chu lal ro pui tak emo khonbol mi thatak fanu emo ani nge yaringa chu wangin tuipui pan na kong khar lama akal thuaya longa chuan azu chuka nula chu tui takin alo mu hila sanghaman tu chu khomwala rang takin alo in sing sameka nula umna a chuan avakala akai thowa ani chu alo tho chuan a tapa lalpa chuan khoya tanga local nge ini a tu fanu nge ini engti turin nge i local ti ina zota nula chuan lal shamika khonbol ibrahima fanu kania helaya ka local na chan chu thilmak takani atia achan chen chu abula tanga atop thlengin engma zep nei lovina shila lungai taka room chungin hlachang cham zo chuan achan chen lungchhia thlak tak chu lalpa hnena shil le in mitui tla zoi na tapa lalina thusoya hria chuan a hmangai na dik tak ni ina hria a akhongai ta hle maya a hnena chuan engma hlau su la mang ang heksu idu ang i hmu hun lo thleng ta zunia idu ang i hmu theinan chuan katan puyang che atia asipai te akhoma akhon bol akova rosum tam tak ala khoma lal shamika hnena
Unz al-Ujuta anti kha minron thon mai te titurin mi atira isipai ho tu pakhat Unz al-Ujuta le lalfanu hi in nei tirila itang dun te ang chuwangin ama chu miron thon la nula param chu nge ya hian in nei se atha ange atia chutiang chuan lal shami ka hne na chuan lekha aziaka a khonbol hne na chuan Unz al-Ujuta chu ron shrai ho ngei turina cha a iron hlo cham vai chuan kada hniamang chi a ka banang che atia khonbol chuan I thu ang chuan karon ti ang atia rosum nen chuan a chuak ngala lal shami ka hnen chu awathlenga lal dirba sa mingin chibaya buka lekha le athil kendang te chu apea lal shami kan lekha an chiara Unz al-Ujuta minga mu chuan amit tui atla a khonbol hne na chuan khonge Unz al-Ujuta hi a kan hne na ta akal chuaka a na kan shelo ama hiron shwai kirla I thil min ron pek le ta tam hi thil kalo peang che alo te ve thunga chapchungin hlachanga chama khonbol lekha le thil pek ron keng tu hne na chuan inlal hne na chuan kirle tala Unz al-Ujuta chu kumin chung zong abo to a khoya nge a ti chu pathian chawina shia ang akal na kan shelova a chanchin kan she heklo atia laldirba sa khonbol chuan kalalpa kapu chuan iron shwai holo vai chuan khonbol ine na ka bananga ka khopuya ilu theito lowang menti a chuwangin engtin nge ama shwai holowa ka kirle theyang atia ke chuan lal shami ka chuan a khonbol Ibrahim hne na chuan mi shwaila Unz al-Ujuta hi muntina zong ro u atia ani chuan I thu ang chuan kan ti ange atia a hote a shwaya laldirba sa khonbol nen chuan Unz al-Ujuta zong chuan an chuak ta a chuti lai chuan Shahrazadi chuan khofing chat a hmuwa a thu soi chu ati topa azan le a chuan Shahrazadi chuan soizom le in olal ro pui ka shiat dan chuan lal shami ka khonbol Ibrahim chuan a hote a shwaya laldirba sa khonbol nen chuan Unz al-Ujuta zongin an chuak ta a arab mit la hlangan mu apiangin an hnena chutiang khatiang mel pu tlangwal chu in lo mu em ti in an zot zela ma se kan hmulo ti in an chang zela chutiang chuan khopuya te ram hnuaya te khopera te le lungkhok rok muna te an zong zela atopa chuan nu lung ngai na tlang an lo thlenga laldirba sa khonbol chuan Ibrahim hne na chuan he tlang hian engwangin nge he ming hi aput ti in a zota ani chuan mana to khan he hmuna hian China ram million Ginia chu achenga 2 million chuan tlangwal pa ngai pakhat angai zonga angai zong chu anma ani mi ten antina angti hlavin leichung zong hi ada na tur hmun him ngai to ina zong vela hetlang hi khomwal dang ne na in zom lo mishing le millianin antlo polo hmun ani ti sia in he hmuna hian da ta a ama chung te le laina te arel ruk san thei changa piangin atlangwal da chu awatlo thina chutiang chuan fa tam tak ashin saka sumdong hetlang bul hnaya longa kalte chuan naupang te tapri chu an sia a mani fa te nga ya nu tapri hi a ang hle maya heta hian nulungai tak a omem ni ti in anin zot thina chuwangin nulung ngai na tlang antita ani ati a laldirba sa khonbol chuan chu thu chu makati hleya khomwalan kai hnu chuan kullam chu an pana kongkhar chu mitil re pakhat khonbol Ibrahim a shetu chuan alo hon saka khonbol chuan na thok tu hozinga chuan fakir pakhat a hmuwa chumi chu Unz al-Ujuta nge chu anina in a she silova somi sokhoya tanga local nge ti ina zota anni chuan sumdong abung ro hlo tu ania ama ero a in chan him shama pathian ta na in serani anti a khonbol chu kul chunga chuna luta ma se afanu mel reng amulova a ompui meichia te la chuan akal na chin kan shelo he mun hi she omati khopa ompo a omreilo an lo ti a ani chuan she omati ema atapa la changa chamzo chuan na satakina ruma ti chuan inchunga achowa puan in sui leya in khai thla chu a hmuwa chuta tang chuan a chuak ani ti a sheta a chauak le chimbuk a hmu te chu ama chiat tu tur anni aringa lungai takina omta a ti chuan kul chung atang chuan trap chungin alo chuka a ho te chu chulai tlang vela a fanu zong tur chuan atira an han zonga ma se an hmulo
chutianga anni laman omlai chuan uns al ujuta ve thung chuan Rose in hu ti akalbo tak zetani ti ashia chuan ring takin a tre thota ni khoshelovina tlua rei tak chutiang chuan a oma midang te chuan athita emo anti hiala uns al ujuta an mu zo tak lova khonbol Ibrahim apo afanu bo boy nguta abuaita a han mu chuan laldirba sa khonbol chu abeidonga anram lama hole mai atuma a chian te hne na chuan he fakir hi shwai ho ila atha ange ala chona ma manghian lalpa thin lungpo atinem ve thei mai theya sin ani hi zong mi thiang hlimania nakin lama anram ispahan lama chuan ka thon hole mayang atia Ibrahim apo chuan tha iti ang chuan ti ta che atia ti chuan anin thena laldirba sa khonbol chuan uns al ujuta chu ashwai ta a sabeng tung chunga an hlanga nithum chung chuni khoshelovin an phura nithum nuwa chuan alo hara khunge ka ti ina zota anni chuan laldirba sa khonbol kianga I antia ti chuan khonbol hne na chuan alo har thu an vashila ani chuan tuithlumte tuirim tuite alo peya alo thale ta a an kal zela laldirba sa khopui chu an va thleng don ta a khonbol alo thleng don ti an vashil chuan lal chuan lekha aron ziaka uns al ujuta chu irun shwai ho lo ani chuan lo lut reng reng su aron tia khonbol in lalpa thupek an chiar chuan alungai ta ema amala chuan Rose in hu ti chu lal hnena a ti le uns al ujuta chu engwangin nge azon ti te engwangin nge lalin in nei tira du ti te chu a sheve hausi lova uns al ujuta la chuan khoilama nge an kalpuya ama zongin khonbol chu alo chuaka ni ti te chu a she heklova khonbol la chuan a fakir kol chu uns al ujuta ani ti a shebok heklo khonbol in an dam lo chu alo dam ta ani ti a shia chuan lalin thil pakhat ti turin min tira ka hlotling zo talawani kalo kir thu a shiat po in ka thil cha che iti hlotlin lo chuan ka khopuya lo lut su aron ti a ti in ashila uns al ujuta chuan engia cha che chu ti in azota khonbol chuan thil omdan zong zong a shil nu chuan uns al ujuta chuan lau su la lal hne na chuan huai takin kalla keima hi min shwayang che uns al ujuta ishwai hole holo thuwa chuan mo ka phurang atia khonbol chuan lom takin iti tak tak mo ti ina zota ani chuan ti tak take atia ti chuan laldirba sa hnen lam chu an pana chibaite an han in buk zo chuan lal chuan khonge uns al ujuta chu ti ina zota tlangwal chuan lalpa a omna chu keiman ka shia ti ina lo changa ti chuan lalpa chuan a kianga a ko hnaya khonge ti ina zota uns al ujuta chuan helai nai te maya hiana oma ma se engatan nge iti min shil la karon shwai mayang atia lalpa chuan avalom vele ma se he thil hi chu aruk te ati chi ani atia ti chuan midang te chu a chhuah tira uns al ujuta chu pindana ashwaya thil omdan zong zong chu a shil veka tlangwal chuan thuam no that takin min thuam la uns al ujuta chu inena karon shwai nga lang atia ti chuan thom nunal tak an ron lak saka chu chuan a in thuam zo chuan ke hi uns al ujuta chu kani atia midang te chu amel kwala lachang achama chumi zo chuan lal chuan ring takin inin mangai na dik tak ania chunglam tan po ennom khopadu omin ni in chanchin chu amak hle mai atia ti chuan Rose in hu ti chanchin zong zong chu ashila uns al ujuta chuan lal ro pui khongi ama chu a ti ina zota lal dirba sa chuan kanhena hiana ti in dan shemile thushe tu te akova in nei na thuthlung chu an ziak ta a ti chuan uns al ujuta le Rose in hu ti te chu ain nei tir ta a thilpek tam tak pe in a choi moya lal shami kan hena thil omdan te shilin mi akal tir ta a lal shami kan thil omdan lo shia chuan alom ema hetiang hiana ziak leta in nei na thuthlung chu in hena an zia to chuan in nei na le in pum khatna chu ka hena mangve thung se atia ti chuan sangong seite sakor te le mi te an thuama anni pahnih lam tur chuan an tira laldirba sa hnen an vathlen chuan ani chuan in mangai te chu rosum tam tak pe in asipai te atira lal shami ka hnen lam chu an panta a lal shami ka hnen an thlen ni chu aro pui hle maya chutiang khopa ro pui chu mu po an la mungai lo lal chuan nei chezai thiam te
rimoi tum thiam te khomin roi ro pui tak mai ni sari chunga the a ni tinin mi pui te hne na thil pek hlanin choi moina kur fuala sem thina ti chuan unz al ujut chu rosin hu ti hne na aluta lom takin anin poma lom luata wangin an bianga mittuya luanga anma ni pindan turbi ka lutin hlachang te chamin an ti dun sep sepa chutiang chuan ni sari chung chhun le zan po she sang lovin hlim takin an oma chu ni sari chung chu ni khat lek emo an ti nge a ani sari na a chuan rimoi tum tu le zai thiam ten an ron po ta chawa rosin hu ti lom chuan hlachang te achama chumi zo chuan mi te hne na poisa le thuam no le thil hlu tak tak an pe a chutiang chuan rosin hu ti le unz al ujut te chu hlim takin an omta ani